ole ngai thatu te inwa yin chi bai ka buk le chewa chuan thuma tlem lo nei le lok ka duwa khonga in min lo she thiam ula hun enge mo chena tang khan ka thon thu ngai thatu te hi an tlem sot em maya enge chan ke chuan ka shelawa ka thei top chu in tan ka lo chua ve thina hetiang ba khi chuan han ti le wak chuan ngai na po ka shilem lawa chuan thon thu tu na ka thi me khi in ngai thlape wak to lawani chuan enge hemi aya hiang karun ti ang ti te comment lama te thurun te min lo pe turing ka han som chewa thon thu hi lo da lo du ni la thon thu hi in oi mut na na lo mang mi tam tak in lo om ve tho ti ka sha da wangin ka in thlashung ve bok si chuwang chuan ka jiru buai thin hle maya khongai takin in rem chan dan anga ka thon thu engpo mai hi min lo share kwa sakjel turin ka han ngen le bok chewani e ole tu na chuan thon thu lo ngai thachan du ni la man lai hun rei to tak maya khan lal ram ro pui tak mai hi a oma chulal rama chuan lal ro pui tak mai le anu pui mel tha em ai te chuan ro rel du nin kum tam tak ani nei nuwa chuan fanu an nei ve ta a mai ro chu no te lo piang chuak chu mihring mel panga yang chia hi ni lovin abuna war dang lambik em maya chuan asampo chu awara ni boka chutiang ang ho chu albino ti in an soi thina albino ho te chu anta na chia na le van dwai na thlen tu turanga an lo ngai thina wang chuan lal chuan chutiang ang mi fanu a han ne chu alom lovin alungai ta hle maya anu pui ne na chuan poi ka ti hle mai du tak ma se he no te hi kan engkol thei lawang kan da bo mai angai do na ni ti in lungai takin a han soya ma se lal nu chuan an fanu no sen te lo piang hlim hlot mai han da bo ngal ringot mai chu har sa ti in a lo lai na em maya chu wang chuan a pasal ne na chuan an fanu chu engang mi po ni se an engkol nge angai thu so in da bo chu tum lo sham turin angen talom loma chutia anupui amanga em mai in a han ngen ta ka chuan lalpo chuan aduanga ti chu atum ta bik lawa lalnu ina ahum him na zara chuan chu lalfanu no te chu zalen takin alo selian ve ta ni amai ro chu me thino pang lom om rual tak mai alo ni ve nuwa po chuan apa chu anaya chuan aum du reng lawa lalfanu albino chuan apa chu wa nai ve a handum chang te po chuan lal chuan lam hote te lo siamin afanu in a nai thei lo na turatan chuan pumpel dan tur ngot chu alo zung zel thina ni chuwang chuan lalfanu albino chuan an lal in lian le ro pui em maya chuan kho har le malngoi ngoya in ria chang te ani ve fo thina lalfanu ani wang chuan thum no man to le moi tak mai te in belin e tur tui nai chitin reng te e thei ma se apa te berin ama chu an nei ngai miaw lawa wang chuan lal ina po chuan lim takin om thei chuang lawa malngoi le kho har takin anun chu amang ve thina ni hun engemaw chen nuwa chuan lalnu chuan nau te pai le in fanu mel tha em mai hi an nei le ta a amninga tan chuan alici ti in an pho a hun te local zelin elici po chu me cheno pang alo ni ve ta a lai zon a han nei ve ta ka chuan lalfanu albino po chu anu na lo hlim ve chu tin anaw elici nen chuan lal in chunga chuan hlim takle nuam ti min anin fiam don thina ni amai ro chu unaunu aneya wang chuan lalfanu albino chuan nuam ti in limpui viau ma che a unaunu elici alo ve tang chuan apa chuan a hau ngun sot pha em maya an unawa an hanin fiam chang te po chuan elici ti sual nge ya po apa chuan albino i tian chuan pule zelin
Elbinoi chu chan omvak lava pu a hap le chiam mai thin ani chutiang chu Lalfanu Albinoi din mun chu ni in avun var le acham var midang lam tak mai anina wang chuan apa chuan a in sang tlat maya anaw Alice'in thilinang riang an han ti chang te po chuan lal chuan Alice thil ti te chu nasa taka faksakin Albinoi thil ti ro chu a choi che le hlau thin thung ani Lalfanu Albinoi chuan anu le paten anaw Alice duar le mangai mel tak maya an enkol ve lai te chu alo en ve fo thina anaw ang chuan anu le pate mangai na le du sakna dun ve chu achak thin hle maya ma che rilu thalo le rilu chuale ro apungai chuang lawa anaw Alice chu nopang fel le rilu thiang hlim tak mai ani wang chuan anu le pate ne na anom haulaya a unaunu Albinoi siom ti mel taka om te chu laushi thiam ve ni om tak mai in a thei tu pin ti hlim tumin alo be vel ve thin ani chu wang chuan anin chunga nge chuan malngoi ngoi le tu ma ngai sang hlo lo anga alo in sha chang te po chuan a unaunu ina a mangai na wang chuan Albinoi chuan nuam te ati thar ve le thin ani ni khat chu Lalfanu Albinoi le Lalfanu Alice te chu vur tam tak mai omna chuan kaldunin vur mang chuan thil engenge mote an siama nuaman ti in an hlim dun hle maya chuti lai chuan an bul maya chuan mi pano pang pani hi local ve in an mani chu an ron chai ta a vur tlang hlom te chu lai in chu chuan Albinoi le Alice te thil siam lai te chu an ron vom chia sakta a Albinoi chuan lo en liam mai du bik lovin vur tlang hlom chu char veli in an mani chu avom le ta a chuta chuan mi panau pang patni chu lo thin rimin a aina sele zwal jokin an ron vom le ta chiama chuta chuan le Albinoi thin rimna chu a lina aronal chuak ta a in sum theina zung chu a hlo zo ta veka a thin urna chu in sum zo to lovin englai ma ala man chu angai reng lo midang lam tak mai ani na changa power mak tak mai ne chu afang chuak ta a chu chuan mi panau pang pani chu ati hlau ma chulai mana chang chuan an tlan cheta dora ma che van doi thlak tak mai in Albinoi power chak tak mai chuan a unaunu Alice po chu lia malo tor thir ve tlat maya Albinoi chuan lak thong in midang te chan puina awange na ti chuan Lalfanu Alice chu lal in chunga chuan shwai hon anita a ma che hun engemaw chen hnuwa po chuan alo har chuak thei mai lawa chu chuan Albinoi chu atilunga in a unaunu Alice chu akal chan ngam mia lawa in chiar le ril ru siom mai in alo har chuak hun chu ngakin a khumbula chuan a thutaran mai ani a unaunu chunga thil thleng te wanga a in thiam lo to na kalai chuan a pa la chu a thil ti te wang chuan a chunga chuan a lo thin rim ve mai boka chu chuan Albinoi rilu chu a ti shom zwalin ngoi ringa lalina chang chuan chua mai chu atum ta a lalina changa chua alo tum mek lai chuan ama a chuan pitar pakhat ala mungai reng lo chu arun lang ta hlol maya Lalfanu Albinoi hena chuan Lalfanu keman kalau enkol don chem ni ang ti in Lalfanu Albinoi chu leinat mel tak mai in arun soya adin mun chu a that lo ri awang chuan chutia ama khungai mel tu a han ton ta ka chuan Albinoi chuan chu pitar chu mi thatak ni tura ngain akiang om chu alo rem ti ve maya ti chuan chu nu chuan Albinoi chu lalina chang chuan shwai chuakin bun hla deuh taka insang maya chuan a chen pui ta ni kum engemaw za da lo liam le hnuwa chuan Lalfanu Alice po chu nulam pel tha mai alo ni ta a
a unaunu albinoi nen chuan hun rei tak in hmuto lo ma chi englai ma in alo la the ngil ngai reng lova mun sang ate chuan a unaunu albinoi chu zongkwal velin mule nge chu ain be sei tlatani Lalfanu Alice po chu nula alo ni ve nuwa chuan achamte chu alo war ve tana chu wang chuan a unaunu albinoi nen po chuan anin ang to hle ni a unaunu zon mu atumna lama chuan Alice chuan le khabu chi sang albino ho chanchin injiana te chu achiar kwala chuta tang chuan albino ho te mi ten an huat em chan le an chia ang hiala an lo ngai chin chan chu a she chuak theita a ma na chang tu in albino ho te chu an vun rong le an sam rong danglam bik na te wang chuan mi te chuan an lo mu chitin an lo ti du da fo to thina chuta chuan albino ho te po chu lo thin rim ve in chung an mani laka thil thalo tak mai ti thin tu te laka chuan an thil ti theina lo mang chuak ve in pitara le putara te an chan tira chutia an ti nuwa chuan an mani ero chu an lo no pang thar le in an lo lang no pang le sot ta thin ani a unaunu a zon mu theina turata na le khabu chi sang te a chiar kwal vel na lama chuan le khabu pakhat kara chuan ar mul ang tak mai thil pakhat hi Alice chuan a mu futa a chu saba mul chu a unaunu albino i a zon mu theina turata na thil poimo tak mai hi alo ni le ngala chu ar mul chu lo eng chuak phetin Lalfanu Alice ma chuan a thlok ta a Alice chuan alo chui ve ngal wata saba mul chu Alice ma chuan thlok zelin rei tak an kal nuwa chuan tlang khokruk em mai lo om deuh tak mai om na mun hi an thleng ta a chulai mun chu vur tlang tam tak om na mun ani wang chuan avot vur maya chulai muna omlai chuan vur banga chuan mishing hlimthla ni om tak mai hi a mu a chulai muna chuan mishing tui emo an om ve ni ringin tunge ni khunga in lo chuak te ti in a han awa ma che hlimthla chu bo le ngalin chumi nu re lo te a chuan alu a chuan vur tlang chang em mai hian aron tlaka hlimthla a mu chu mi tha ni lovin ama ti na tumtu aniang ti chu a se thiam ve ngala ma che a unaunu zon mu nge chu adu wang chuan chulai muna har sanna atu te po chuan a thil tum chu an dang thei chuang lawa ama a chuan savamul chu ala thlo je lawang chuan savamul chuan a unaunu ne na a shwai thlen nge chu a be je tlata chuwang chuan alua chuan hliam twar ma che poisa lovin malam chu apan chun zom le ta zelani boruak chu avotin tlang la chu a khokruk em mai boka chuwang chuan Lalfanu Alice ti ang Lalfanu anu le paten an duat le an mangai em mai tan chuan chawna hau tak mai hi ani a amai ro chu akong zolai chu shi omin har sanna ma chon tur tam hle ma che be donga kele chu atum lo ve tlata hun enge mo che na kale nuwa chuan vurtlang manga siam insang em mai chu awa muta a abula chuan adinga khonga in khalaya khan om inomani chuan tukvera khan lodak chuak ti in a han awa re lote a chuan nula mel tha em mai hi tukvera chuan aron dak chuak ta a loi lam chu ron en thla in Lalfanu Alice aron ho vele chuan le lam chu han hoisan le ngal mai a han tuma ma che Alice chuan lo awin unaunu albino keima Alice kani e khonga in khalai muna kalau chho the dan tur kha min han shil ti in alo awa ma che albino mel chu anelom lovin a unaunu Alice po chu alo ngai sak lo hle maya a unaunu chu alaka chuan nelom wak lo ma che Alice chuan savamul ne na chuan insanga chuan ama chu
shuai chho turin thu a han pe a savatha in atan pui na zara chuan insang tak maya tukver omna zon chu Alice chuan reilo te a thleng chhota a Alice mel alo mu vele chuan Elbinoi chuan chulai mun chu arang the ang bera chua san le ngal va turin alo shila asui zo man chau ti a chuan Alice chu insang atang chuan atla thale don tamaya Elbinoi chuan abana alo man hlawa insang chunga chuan apot lut ta ni Alice chuan a unaunu ne na chuan unaunu Elbino a han ti dek deka Elbinoi chuan engwangin nge helai muna hian ilo kalvengu ta alo ti ngala a unaunu thu soi chuan Alice chu atishil hai hle maya Elbinoi ne na chuan enge soyom jia chu unaunu helai muna kalokal chu ilom lawani mel hle mai ma che ke chuan ka ngai thin em che a hun rei tak kalo jong to che chin chuan helai mun kalo thlennan pu hian liam tam tak ka taksa a ka tur pha bokani tia soin abana liam omte chu a han entira Elbinoi chuan Ivan film khur lo em bemole chuan isam te po kha alo war ve ta ni kha keima wanga iti war chopem ni ti ina alo zota Alice chuan nilovi keima siam chopu nilovin thil thleng palve mai ni ka ring ti in alo changa ti chuan Alice chuan ale khabuken lai chu a phor chuaka a unaunu Alice a unaunu Elbinoi ne na chuan han entir ve in hele khabu chang hian anchia chu hli theidan turkung kan sha the mai ka be se ni ti in a han shila anu naw chuan chule khabu chang chuan anchia chu hli ani theidan tur te chu sha chwa tu min anjir dun ta a unaunu chu chan chuak lawa kirle chu atum lo bur awang chuan chulai huna chuan ni engemaw zat chu acham ve ta a an munawa ni tin mai an han omdun ta ka chuan an lo in ngai le zuwa chu tin an lo in pole to em bokani ma se ni khachu chulai huna Elbino i shwai tu le enkol selian tu venisai chu aron kir vele ta a pon lama tang chuan Elbinoi chu ronawin Elbino kalau ho to nia aron ti a Elbinoi chuan Alice ne na chuan venisai chu ka in mel sha tir don che nia alo ti a tukvera an handa chua chuan venisa i azuk mu vele chuan Alice chuan a unaunu Elbinoi azun laya limthla ama lo tina tu kha ni ti a sheta ngala rang taka thum hnoda na bo ma chuan lut ngal vatin Elbinoi ne na chuan Elbino tu na chuan ala hun ri lawani khongai takin helai muna ka umve ni ti hi venisai ne na chuan shilo sha mangche nangma chawin shia la kaduni ati a chumin nu ma ya chuan venisai chu insanga chuan aron thleng chhota a Alice chuan abi rungna kong khar chu zim te a lo hong dek dekin alo biru dak daka anthu choite chu shiat ve alo tuma venisai chuan Elbinoi ne na chuan inchung te hi ilo wan ti nok em ve ti fai vekla chuan e tur tui tak mai min lo siam sak van bokang che ti in asoita a alanda na chuan Elbinoi chu venisai chuan fanu anga mangai takai enkol lovin ama chanpui tu le achia lu ang chawa angai ni ti Alice chuan a shethiam ta a unaunu Elbinoi chu alai na thar le zwal ta hle ni chumi zana chuan Alice chu amuthil the mai lawa wang chuan a unaunu Elbinoi pindan lama chuan thom dim takin awakala zanlai lo ni vele chuan Elbinoi pindana chuan venisai chu lo lutin Elbinoi i tui taka muthilai chuan ataksa chang chuan athil ti the na te chu a hep chua sakta a chutia Elbinoi taksa changa apowarte a han lak chua sak vele chuan ama chu alo no pang thar le in a mel te po chu
alo thazuan le sotani aduanga ti zo nuwa chuan Venisai chu ngoi rengin pindana chang chuan akal chuak le ta a akal chuan nu maya chuan Elise chu elbi noi bula chuan vakal vatin elbi noi chu akai thowa amuthil hlana Venisai in achunga thil ti zong zong te chu ashilve ta fekani Elise ne na changa chu tiang thu han sia chuan elbi noi chuan makalo ti em maya Elise chuan unaunu helai mun hi chua sang vatangai ni ita na himlo ti in ashila ti chuan an unaw chuan re lo te an soidun nu in chu in sang tak mai changa kal chua ruk dan tur chu an ngai tua dun ta ni vani thak tak mai in an unaw chuan in sang taka chang chuan him takin an kal chuak theita a thingtlang khwa pakhat hi an thlenga chu khuwa ami te chuan thlaenga chuan hun hlim tak mai hi an lo mang me ka elbi noi chu hun re tak mai in sanga ama chawa khuhar takalo thin ani wang chuan chulai huna mi zinga han lam vel tele han in ti hlim vel chu alo chak ve em maya a unaw nu din mun chu Elise po chuan sia thiam puin mi te chinga chuan avalam pui ve ta a anunaw chuan nuaman ti in an hlim dun hle maya amai ro chu an hlim na chuan adai re lo kher mai le chutia hlim taka an lam lai chuan elbi noi in khuna puan ba chu lo tla in avun rong var tak mai le asam var danglam bik em mai chu arun lang ta a chu vele chuan mi te chu lau thung taka in sa chengin an lo en dan chu adang ta hle maya Lalfanu Alice ne na po chuan Lalfanu Alice enga tinge bula khani uma abula chang khan kalson ve vadru ti in an shila elbi noi chu an tan chuan an chia thlen tu le mi hlawm takani thu te an soi boka elbi noi chu lungten an tong ta a elbi noi chuan khunga in du tok ti u in chunga thil chalo engma thlen tir ka tum lo reng chuan ka chunga thil thleng ti hi ka du reng wang ni lovin ka chunga van duan ni thleng wang ani zo ka sin ti in alo soi loma ma che mi te chuan athu choi chu ngai poi mo du lovin lung chuan an vom chun zum zela chuti la chuan Venisai khan chulai mun chu aron thleng ve a elbi noi chu ron ven him tum ve ni tak mai in ama chuan aron ding ta a elbi noi ne na chuan hei wang hi lum in sang achanga kal chuak lo turin ka shil lom cheni tuna arang theyang bera ile le watangai ni ti pa in elbi no ibana chuan han kai mai chu han tuma ma che elbi noi chuan alo du ta hau lawa Venisai ne na chuan irwaling kalau le to lawang Elisin kalaka ithil ti dan zung te kha min shil vek to ni kamuthil lanin ka taksa changa ka chakna te min lak chhuwa sakin nangma tan ilo mang changka thina ni ti in alo soi ve ta a elbi noi chuan aru ka chunga thil ti thin te alo she chuak ve vek to ni ti an sha chuan Venisai chu athin ur ta hle maya elbi noi chu bezui ngalin anena chuan imuthil lanin nangma achakna le thil ti theina omte tam tak kalo lak sak to che wangin tuna hian min dawin min bele tumpo ni la min ne chuang lawang tia soin a be zui ta ngala chu vele chuan Elise chu elbi noi ma chuan rang taka lo dingin a unaw no elbi noi chu lo tan pui ve chu atuma chu chuan Venisai chu atithin ur zual le ta hle maya nang ve te reu hi engtin nge moi ilo in rol ve ngam jok le tia soin thinrim takin ani po chu abe zui ve le ta a Elise chuan liam na tak mai atwar ta ni chutia a unaw nu liam twar a han mo chuan elbi noi chu alo thinrim ta em maya chu wang chuan ama a chakna zong te chu som kho mi in Venisai chu abe ve ta chiama Venisai po chuan thinrim em a lo be let ve le jelin an pani chuan hun re tak mai anin be dun ta a
Elbi noi chuan Venesai chu ne atumani ringot lava chulai hmuna omve midang ho te po chu Venesai laka chang chuan humhim tumin a thei to pin a beile tani Venesai chuan Elbi noi le Elise chu ti chiat vek atuma chutia na sataka nin bela chuan Elise po chu va bitum le in pitar ang maya achantir ta a chu a han mo chuan Elbi noi chuan poyati em maya Elise ne na chuan Elise lo ngak sam ro inau pan na kha kanei le tir le don che ni ati a ma che Elise chuan Elbi noi ne na chuan poiti ma ta che unaunu ama chu kan nge anga ni I chakna apun le zwal theina turin keima a kanau pan na thlem la ompo hi awa yin la chuang vek zogro ti in alo shila Julai hmuna omve midang hote po chuan atira khan Elbi noi chu lo ho em ma che tuna chuan miswal anilawani ti le anmani humhim tumin a thei to pin a belet ve ni ti te an lo shiat ve to wang chuan Elbi noi lama chuan an lo chang ve boka Elbi noi ne na chuan chakna anei theina turin Venesai chu ane nge theina turin anmania theina omzong zong te po chu mangjang kai turin an lo shil ve hlomani ti chuan Elbi noi chuan chumi te champuina nen chuan chang kopin Venesai chu a thei to pin a han be zui le ta a chutia an lo in be na sat em la chuan lalle lalnu po in an thom chu sia in chulai mun chu an ron thleng ve ta a an fanui Elbi noi lal ina changa abauda ya chang khan an nu pa chuan an lo in thiam lo ve to in Elbi noi laka an jil ruput mang te po tuna chuan a lo danglam ve to hle a lal chuan a fanu na sataka Venesai ne na anin be lai a mo chuan chanpui lava lo om mai chu tuna chuan a thei to bik lava chuwang chuan Venesai chu ava be ve ta a apa in Venesai alo be boy la chu Elbi noi chuan rem changa alo mangin a chakna zong chu som khom le in Venesai chu a han vom ta a topa chuan Elbi noi chuan Venesai chu a ne thei ta ni amai ro chu a taksa changa chakna le thil ti theina te Venesai be na a man chuan a sat em awang chuan tuna chuan ama po chu alo chaklo to em a mel po chu pitar melang mai alo ni ve to poka chuti chung po chuan a unaunu Elise le midang ho te chu an no pan na nei le tir le tum chuan a thei top chu a han chu a ma che a chakna te chu alo ral na sa to em awang chuan engma ti thei anei talawa arilu shi em awang le ain thiam lo na na sat em awang chuan lung chedakin a chapta a Elise chu lo meng chuakin unaunu poiti ma ta che nangma ka nei le che wang hian kalom tok lu tu ka sin chu wang chuan ka omda na wang hi chuan in thiam lo reng su ti in alo nema Elbi noi chuan a unaunu Elise chu kwa chungin lung chedakin a chapa poi ka tilu tuk Elise khongai takin min ngai dam ru ti in a chapta hom maya ami tu chu asurin asur zung maya lalle lalnu bo chuan an fa te chunga van duaina thleng chu an han mo chuan an ni bo chu an fa te chu kwa chungin lung chetakin an chapta a chutia an chung ko a lung chetaka an cha hom lai chuan thilmak tak mai hi lo thlengin an mi tui tla tling khom chuan an chunga chuan thil ro pui tak mai aron thlen tir ta a Elise le Elbi noi chu lo no pang thar le in nula mel tha em mai an lo ni le ta ve ni an chung kwa chuan an hlim tlang ta hle maya tuna chuan anin kara in sha thiam lo na om zong te po chu awa in abo vek to ni ti chuan chumi nuwa chuan Elbi noi chuan chulai hmuna omve midang ho zong te po chu Venesai an chiala ka chang chuan a chwa zalen ta hloma Elbi noi le Venesai te unaw in mangai na thuk tak mai chuan in sha thiam lo na om zong te po chu awa in an tire ta vekani
ti chuan elbi noi chu anu le pa le a unaunu Alice te chuan lalina chuan an hruai hawng ve ta a chung ko hlim tak le in hmangai tlang tak ni in an dam chungin an cheng ho ta zel ani ole ngai thatu du takte in zawai chunga lom thu ka soile e tuna chuan pathian thui lo ngai thale lukang u sam number za pathumna chang ria na changa chang som pathumna thleng hian kan chiarange lalpa chu lainat na khat mi khongai thei tak thinnel tak ngil nei na nga takani ani chuan a hau fo lawanga a thin ur chu apai khum khwa hek lawang kan sual na ti angin kan chunga atilawa kan kholo na ti angin min thung rul hek lo van khi le chung sang taka a angin ama chi tu te chunga angil nei na chu anasani chakle thlang ain hlatang hian kan bo chia na te chu kan hne na ta ada son ta daya pa in afa te akhonga yang hian lalpa chuan ama chi tu te chu akhongai thin